ole che bai le ve kule hei hi si zong he pok ar sabu chiar si he nen kha kan e karon en tir do na chan chu request kha tam e wangin ama ha ka da toy mo ka tia ke ma phang ka lo mu zo to big lo ta mo ka lo delete le to ne ko thi hlei lu to ka mel tha deu chi ya ni hei tu na ka thla lai me ki soda nya soda ar sa le bu te han tui vota hianin ka chuang me ka ni o tui vota chuan to na hanin ka sa siam kut le me tam ve de wangin soda po hi khan ti khan ka lo tlak ta a hei ka tel tam lo thei ni chu chuanin soda ka tel phot ta a tui vot lai in chuan hei hi mar cha thlem te ka telang a chan chu a thak khakan du awang khan chuan chu mi zo a chuanin tui vot lai ke ma chuanin I en lo si hne kha chu tui vot lai ka thlak lo khu so bor bor angamo aron so bor bor hona chau si hne kha ka thlak don ta ni si hne pok hian ka rem bek ta ha kha chi ania chuanin hei hi ti hian kan chok le me yang an sa hi mo ka sil mun theile to ka mo ka sil da vek zo ka sia han na hi boi thlak hei top chuanin hei hi tu na hanin ka siam dan chin ang kha ni ta a o ti kha chuan hei alo so tran ta a hei hi ka tel tu ra chu ni a si hne chuan tu na hang ka lo tel ta nga tia tel top khani mei don ta ni chumo har salova ma se ti ve neu pe te hi ngai ni chu thil chu ti do a tui don chuan mo siamun lu to ka tiang hi si zo me pokan ti ang chi hi mi en lo me pok ti chu bu chiar ti na ni me ta a si ne le ar sa bu chiar ti na ne ke ni chuan si zo me pok kan tia thing lo top ta ni chu mo ti han kan nga kang o he ti hian alo so ve bor bor tran ta a chuan kan thei chaw ve lek lek ka ngai ni chu mo chuan hei rong po lo dik chho chep tran to a hring zai tur ania avar phur tur ani lova avar phur ani chuanin san piaw ani dei don ta ni chu mo chu wang chuanin enge si zo me pok siam chhuak tur khan san piaw tum khan san piaw khai siam dei don ti na ni chu ui cheveng tang ke ka thasi a ole ti hian chuan a color te pok hu lo dik tran ta a ti chuanin hei hi I chin hang ka sim a so bor bor hun lai kha chuan sim ve tur ania ti hian chuan hei a tui mel tran ve to ta ni chu mo han kan hak ve len lek lek anga tui chho ve tran chep to mel te po dik ve tran to a ole ti kha chuan hei alo min to ta a pin ver to ta ni chu mo kan chok koi pa nga ke ma hian charon ti lang hei ti han a min tha ka zuk swa hian a then khu alo thla phok thei to ni chu mo a dar vel to ta a ti chuanin hei en lau yen lo si zo me pokar sa chu ka lo zo ta a ka siam dan kha in lo enanga chuan a bui khata so na a khan a si in si manga mo chuan in sim ve deu chak chak in chok ve pa nga chuan chu mi zo a chuan I du le in sim to lo thei o sim lo le khan hei enge kha a min har lo bik ta ni chu mo hei a tui don to pa ke chak ui a tui don to pa chu ke chak than lo ke tam to to ka mo ke zam ngai lo atul chuan zam si chin mar nu nga khi ka tlom de ati khu kalau swat kalau ti lang chenang ama ke asa hi tam be reu to ka mo hei tui chu ti han tui don top ta ni chu kalom em